Ole tunchum chu Sunday special story ngai thak tur kan nei do na kan story ngai thak tur hi short story thon thu toy ani ve thung do na a story ming hi ti yamo ti ni in azyak tu hi naute I changte ani ti yamo ziak tu naute I changte naute thoto ro kanu in chauka changa ring lenglong taka ti chuan ti in ka in khu chale sau sawa tuna chuan in chung khok rum khopin ka ming pum moi le nal min min au le to vanel shwai ati rolin a ai ring tur chuan o kalau thaw ka ti vaka ka thu chuak ngal ka au ring bok nge ka beng te chu an ngal vekin ka sia thaw chuakin ka intify ngala school chot laital hi chuan min kai thaw ma lo ve se nun hi awaw ni mai turania tuna hian sport chol kan nei me ka kan chol ve chuna po school kal lai ang main kan la in kai thaw zak zak chu ania ke korbul nen chawa mu ka ni wangin ke kor tluan te chu ka have a t-shirt lian nik nok nen chuan in hnuai lam chu ka pana amo san chen tho a min lo nui chuan ka mit ka chet kwal ral ichebon le top to ka ti hlak chu ei do kan ka zukil ral chuan vo in chu inaw hi wa tharo I uma ma na a akal dai to boxia kanu chuan aron ti le zat nin om chin hian a chan te pon ron som ve se ni maya engi thla kherangai ka ti lai chuan a chan te nen kal lawang khoi emo an peng koi li anga school an tlai liang alo ti le wat ni naute nangpo wa thla ve lok ro scooty ni tlan le don thawa a re lawang ka pa chuan alo ti ve zat engma po ka soi pe to law amo sa hi ka khik shep chak a ha mai lian pui hian min la nui chen cho le ngal kanu eina sengfel pui ka tum chuan ti du su inaw in school atlai yang ati tlat wangin scooty le helmet nen chuan kanin zui chuaka scooty garage atanga kalak chwa ral chuan be sei nei deuh hian min lo en kiri mania poi khal ka ti chuan o min pe su kalau ho vele Easter pa ming ka shil don ati rewa mal som zwal ka ti chuan adar lo san u ka chabi pek pa hian anu te bula soimia su ka ti zeu a phur mel na samaye skula ka thla hi chuan scooty hi a khal china nidanga kanu ten atluk swal lawin an khaltir do ngai lawa ti hian arukin kanin khaltir vele mai lo chuan asoyanga ka zakle chem palanga an school kan thlen chuan a thian te ni om takin an lo pan nga chat uli zi naktuk laya kan lo leng don a thian pa pakhat chuan lo ti wat in lo leng don ya ka ti chuan an phur mel na samaye an lu thleng ka en liam thlapa ka in khal ho ve ta chawa hetia an lu thleng en lo hi chuan khoi emo an lo chuak le china shema to hian chungte an lo ausak zel nen ka thiam lo hi ani le do na ka pe thlod lawa let lama chuan tum lo dewin ka do pa Alex lal shwai zela ka mu a mel chadan te so van chang lo ta ang mai ani ka ngai to le ta kum ni lai ka start ling ve der to chu ania in bengai lo ma ila ka du tel chu ani ber hi Lizzie van lal shwai kanya tuna hian class 12 ka kal ve me ka lal him puile lal nun hlui te fa pathum zinga mi amilai mei chi om chun ka ni boka kapi hian kan hotel hi a en kol deuh bera kanu hi chuan kan dor siam hi a ngak deuh ber zel ka u chia Fabian lel chan chu a hi tuna loyar ani a kanaw amos mal som zwala hi tuna class 8 ani thung kan u naw ho hi kanin thlau reu phiana u naw kan ni ti she ho po hian an soi vele chen in ka thlen chuan nu ka ti lut langa akal yam thlingi enem aron ti zoi zat ifanu mel chale fel hian ke en liam thlape ka ti chuan anui ve ta nge ke po chu kanui ve hak dora ka pheido na I local ve du zo kem mani ya in om ai chuan anuam jok lawang mo ati chuan kalau o vata school chol hi chuan ti tur a om lo bok nen in om reng po a she oma in ti harna shim kal ve chu ka ngai kan ina chang dor a hla lem lo boka ke in kan pheya kan thleng har vak lem lo kan ho nu rei lawa customer po anron kal ve le zau zawa
pi vanilla flavor in nei to lawim ni mi pa oina ti chuan ka phone khoilai chol mewin ka envat ka thlapui Alex lekalo ni chu ala omang naute ven puilok te kanuina ti chuan intifel deu lai ru tho si chuan ka pheya kan ice cream dan freezer chu ka envat hei o ti pa aka pek chuan moi lu tuk hian ak hi suka kalomi ati sep chuan vai film ang mai ani thlia lo tho a kasamte hi anleng siaw siawin ka shemai a chwa nuwa man mo dewin phone ka ena grupa chuan ka chante chu ka shilvat bok somte in lo mu chuan min lo phurpui le to na samai anui dan cheya adu ve chiang che somte chuan alo ti vata anuwa in ni chep ka feel thei a felin arun ti vele boka keite chuan anin nei don ti ka sia zoma chuan arun ti vele ala hla e mai pui pui chuan lo ti ve boka kanlal Freddy ya ero ala thaulo nge arun re mak tu ma chu reply lawin ka khiver ver ringota min mutu chom se ka a an ngai hial ta ve yang kan chan ho hi paruk kan ni a meichia pathum le mi pa pathum kan ni class 1 kan lai changin kanin kom chho chana tun thleng hian kan la in kom zel chu ani hi tlailama kanu chuan howa chobel chuang turin min ti a ka happy mood a in on boka phur deuh chuan ka kal kanu po chuan mak min ti nge min en deuh char chara a feel phave lo shim shim a fanu tirapia nga tumbar le anna tur she ve thei sia hi tuna chuan ke drama life ang maya ka chenga makti lo thei po ani lo in ka holama uite mel che deuh min bo pe deuh ka mu po chuan ka mel room shep to lawa ka mu mel chavek te hian ka sia kading ren rona poma chuk vak vak mai te chu ka chak chobel ka chwan lai te chuan vo ina anui mel moi lu tuk kha ka mi thla a kanui le sok zel idam lawami amo sana ti chuan dam lo lowe pa ngai deuh chuan ka ti ni si tinge khatai nui vur vur renga ati chuan hwa ta po ka la pe lo nui le ver verin kalu ka thinga nui sang chungin chobel te chu ka chuanga kanau tak nyal pon makmin ti dewan yang enge ka ti ha chuan engma ati vele maya chuthleng chu pot chuakin ka chutha a ka phone chu ka khoi zui ve nga zat u vo ina u election kanin mu a basketball man vele khelanga tia arun ti chuan ngai ven tak ka ni mo khoya asom tak tak chemo kalauti zung zung so me Saturday ya kan khel don kanin twala ati phei chuan ka thilo chau to kan kota alawin khelve tak tak don mo ka ti chuan a hui pap o tire uzekin a phei nal nal nak tuk tuk le aya nga hlel hi ka nei do nem ni awa han nuam ber kher tak tuna hi chuan doi thiamin mal som na min ron vur char char ang mai ten ka sia ka u le ka pa lo ho te chuan ka lo be zung zunga uma ma phei chuan idam lo mi min ti le to ka chung te hian ma kan ti le tuka an meng phok on reng mai chu ani hi au mam Saturday ya u Alex satinen kanin khel do na amo sa chuan cho ei pa chuan ati a in khel ru khoya nge inin khel don uma ma po chuan lo ti ve wat kan in twala kan tia ma se ka shelo anin lama po ani mai thei ati chuan ka beng chu ka lo chi le kar to taka khoya nge Alex ate kha an oma uma ma bok chuan ati le iputiram sa nga te in bula ka pa chuan lo ti ve wat ka chung ten ka star pa omna in thleng an sia a nuam vor vor takani ka happy zia hi story a ziak do nila bung za vel thlengin ka zia theite ka ring hial to tlailam chu kanu ka ola thleng silin gas bul te po ka ti fai vek bok ka ti fai zo sitting room ka thu chu ka pa chuan kamal chu arun beng thak iwa felve arun ti chuan nui sukin ka fel lo ngai hleinem ka ti the na ka pa po chu anui ve hwa hwa a fel chan hi ka sia amo san ati chuan ranglu tukin ka mela soilo turin ka mitmeng chuan ka ti vat bok enge uma ma chuan lo ti ve zui o in sha thiam mai lawem ni chu ela ya te po anui ver ver reng kha ati te chuan ka mel rum to lu tuk chu ela lawa po dora chang khan arun fel ho kanui na ti chuan
nu dora voina tunge lo kala amo sabok chuan na tile an tam mai sha sen lo pumwa na fapa Alexa te po kha an lo kala kanu chuan na ti vele wat amo sa chu anui ru ru a ngai rat ve to mai ru ti in thaunal ngai zongi ne ni mo uma mala chuan lo ti zui du lo deuh chuan ka ner khum waka kan chung kwa ti la kanu le pa ten TV an ena keile uma ma chuan phone kan khoi amo sala game khel turin computer room a kal boka chutia mani omoma kanom lai chuan doorbell chu alo ri a kanu chuan lu turin a chhon vat bok nangelo enge ni temial kanu ina ti chuan ka hoi phei wata oi kare ka du theilo ka forever crush mel chale pa mai kan kong khar chelin in thlashun mel deuh hian lo dinga kalung phu te hi arun chuak do ne moti hial tur khopin a phu dot dota ala rang zui za mel dewa moi lu toka anui su phei chu ka tuiral lo chau to ka en kara ka chung te om lowin kan pahni chawin kan oma minron rim tum ang mai te hian ka sia a mela chu ala tha zuya ke chu ka thidon tlat pahlim puya lekha tur ti pa hian a envelope ken chu arun lekwa a zakzum deuh chi hi ani wangin e o iwa felve ti pa in kanu chu athawa lekha chu alak sak vat bok Alexa po akal le ngal maya ranglu tukin WhatsApp akaluta news thar chu kawa soi mol mol a chung te ponan sia ni chiang lutuk a du ve chen yang a feli chuan aron ti le to inin nei don zoma chuan aron ti ve le chen to kan chan ho chuan kanin bechar chara kapa in thingpui lum tura min ti chuan fel lutukin ka thole thar vo in tlai ai ma khan ka fel bel don ni hian ka sia thingpui chu ka keng pheya kapa bula thuthlak pa chuan pa ike te na em kalo me sakdon che em ni ka ti wara kapa chuan nui hak hak hian angai lowe alo ti wat uma ma chuan min en pa hian nang hi a ti supa engi a pa ngai deuh ka ti chuan anui le suk engma atile loi si ni dang chu ni se ka mel le ngek to ang ma se ka happy level hi 100% a chho to a tu ma hian ka thin hi an tirim thei thlot law thingpui in na novel ka selfai zo chuan muturin ka chho nga la khuma ka mu chia ti in a feli ne na changin kol ka dong hlol ka langal wat iseve tu em aron ti thora ai eng chu kalau ti let wat Alexan bialnu nei kha aron ti chuan mak ti deuin kameng phok sha mai inga ka ti le chuan WhatsApp en ro a bialnu IG story kalau thon ati chuan call da in WhatsApp a chuan kaluta Alexa le a bialnu ni ngei tur hi in holo ti sha takin an loading du na Alexa la chuan ala nui ver zui Lizzie engtin ngei om zoma chuan alo ti wat engtin ma ti te in ka changa ka out zui dai voina po single omina oma chuta voina rengot po voi thum lai kanin mu a ato bera phei chuan kan ina local zuya a mel en chuan bialnu nei mel po aput lo te reng nen karil ru nat le nat lo po ka shelo ba ka kanin ngai zong po ni lawa ma serial ru chu a khoi ve dat a feline na changin kol ka dong le a ala rang khop mai namya su a haulu tuk Alexa aya chan tam ati chuan kan nuya za teu kher mai na lawe ka ti sep chuan a thohwain ka shereu ente ka cousin hi teacher in alo thok zwai don a mel tharap istar dai don ya ati te chuan ka ngai ven du vak lem lawa 1 week later pa min thla man donem ka beg zi pa chuan ka ti wat thla man chu ka ring ati wang chuan ka man mo du lem lawa vo in chang hian school kan kal le to do na ka phur ralin ka phur lo riaw a chan po ka she chuang lawa ka pa in school thleng min thla pheya gate bula ka chan te loading chap chu ka pan zui wat oi ha chol chhungin I thau vek mole somte chuan min lo ti kan lel cheri hi a double check te hi a triple check tak tak Freddy a chuan ron ti le a nui hakin lutang u ka ti wat class lama kanin zui chau chapa ikazen chu alo thok don ti ro somte chuan ron ti le o putema fela ai ati chuan ehe
kan class teacher ni dona ni mo zoma chuan lo ti levat mi pa chu chwa tur o lera Freddy chuan lo ti ve thunga zoma chuan du lo mel na samai ka du ka ti lo kha atiner no nga mei che ho chuan kan lo nui liam vel mai in hnial rang su mei chia ang mai pui ala chuan a ron ti ve le hlak Lizzie ka duat mel cha Israel an ron ti chuan ka mel shep inin nom ti hlak pa chuan ka thutna a bek chu ka da ngal mi fel mel chanu ui kom si lo thil phal nu zamin lo puk tir ati chuan ka mel le shep ngatan ka ti vat ka bel nu birthday ania ati chuan tum lo dewin ka nui hak nanga bel nei ve hi chu keini tan in sen na zel gift le sak na turi nei lo te chuan nei lo ve mai ta che ka ti let era na mo aron ti chuan ini nom ka nei lo ka ti hlaka ka thutna chuan ka thu thata dai good morning sir royal chep chupa kan ti nu chuan good morning sit down mi pa omoi hian ron ti a ka te ve box ya ka ma a thu ten an hlia veka ka mu tha thei lo kan thut vek nuwa chuan ka en ve thei ta chawa a o lo moi lu tuk po kha mak ka ti shan lo a o a yin a mel chu ala tha zui nak tu ka chang phei chuan school no pang mei che ho star run chu ani le don chiang lu tuk min la shelo mai theya ke hi in sar ma fel ai o a local tur kanya sar Kevin min ti mai don nia a ron ti vat a ming te chu avan moi tak star dai la a felin min ron nek zeu pa ati chuan mol su kalo ti hlak ringot Alexa nembial nu nei changin ka thla de umaka a chanchin phei chu ka soi pe to ngai lo ka chan te po hian min she thiama a chanchin an soi ngai lo an fel ve na ania vo in chu katan first day ni sia introduction kan ne yang ati chuan class ho chu kan ho dur dura class lak ai chuan tiang hi nuam kan ti zok miawa right row akil lama changin achan hmsak te ra kan hun chu thleng teu to takani mei che ho hi middle row alaya min chut te ra kan lang fia ve viawang chu kan hun lo thlen chuan a feli ading ma sabera a felin a soi cha chu sar Kevin chu anui lek thina anin sha chan mel box si pa ngai dewa a felin a soi ve te chu anui za deuh te po ni ma na a feli duta ka omwang chuan ka ding ve vat my name is Lizzie Vanel Shwaye you can call me Lizzie ka ti the na ka lai chhelu tuk te chu ka she thiam lo sar Kevin la chu min mel chiang mai le nga la ka ko chung en tlang vek atum te po ang ma zok introduction kan pek zuwa chuan anui suka belari ngal mai wangin a chuak vat bok nui moi ron tilang lang tu wang chuan backbencher so lam chu ka hoya enge ka ti hlar mai nui moi hi min tia min la awring thei zuya mingmuan oma hi chu kala khik she pangmole amak enge nui moi an ti che ni ve maya somte ina lo ti chuan nui moi min ti pon nui moi tia in kau khera ngai hleinem ka ti hlar shethiam ro tunlai a heartbroken a thin hi a chhelu tuk a feli chuan a ron ti le zat ka bok zui mak pirat khat kan nei zowa short break kan nei ya short break a hi chuan engwak ma kan ti ngai lo pui te nen pon lama om kan rota an lo pom tlang bok nen kanin zui chuak ngal mai bok lal pui chuan min kwa le un to a keila ka kut kalo kwang kwa ve at bok kan hnunga kan thian te an lo kal ve boka boss le atir ka te po kan ang zok hialin ka ring kan chwa dona chuan sar Kevin kan mu hlol engin ti dona sar chuan lo ti var kan tai mai a feli chuan lo ti ve vat bok min nui sukin a pheya keini po chu engsoi to lem lovin kanin zui chuak ve hlom bok kan chut khom dial lai chuan oye exam nai to zia hi somte chuan a ron ti vata anila taka kan sport zowa kan chul nuwa school pa ngain kan kal le che a school pa ngai dewin kar khat vel or ba kan lakal man lo reng college kal zo min tu mem ka ti chuan o ke chu Delhi ya ka kal zo mang Freddy chuan a ron ti vat ke chu sang bana college an ni mai the ni lo pon Delhi lama thopo ani mai theya pui chuan alo ti ve vat bok third ta mani to a kan exam zo chuan college kal rol kan ni ve der to don
Lizzie nang college te a felina ron ti chuan ke chu ZMC ya ka tivat kan chan hau chuan nurse kan nei don ani mo zoma chuan alo ti ve zau bok a chhadai zo kalom kanin mu khom le huna lodam lo po ni ila min en kol thei dona somte chuan a ron ti vata midang ho chu kan lo nui dar dar tak taka ZMC ya te chuan a chalom nurse I han ni veanga I thin chebok don sia Freddy chuan a ron ti le a kan nui hak hak nurse thin chedeu ka ni ve mayang ka ti the na dara rik wang chuan kan tho chuak le sap sap class lama chuan kanin zui chhole dial bok class kan lu le nu rei lawa miss moi moi hi alo lu ta a ron nui le sang to bok anel thei boka kar khatsia pa ngai de win school kan kal to do na exam zo chuan class 12 in ni to don lawa college kal rual te in ni ve to do na ka ngai ngal cheu nel deuh hian a tinui sen sen na miss keini pon kan ngai don che sangpuya chuan a ron ti lung lunga miss po anui ve hak notle ma zong kan lak nuwa lekha zir thatur ten min shil luam boka kan class teacher te hi ni zok sela ka ti sarma fela kha a chhalau ka ti na ni lawin sar hi chu a kol phiana keima ni hi min win zen zen ngai lo ma se miss moi moi bula hi chuan thamwan na rau hi a ka ti midanga po ani tho chuan ka ringa school bana kan ina len koyan ti wangin kanin zui phei hloma school atang kan in hi lalutuk ti tura ni lawa keya kal chuan kan kal rei ve phian zel apa phone ka tila in andu lawa chan hawa keya huwa kha tan ti wangin ke in kan ho tange nge dora ei tur te chu kan lei koya dora changin kan chuak cha tia kong le lama alexa le abial nu mel chadeu tikal kan mu a min veng thong ti sha takhian kalwatang u somi te panila so an che si chedun ko pul ti hlakin pui pui chaw min ron kwa thaka min kal pui ngal dai in kan thleng chep tia pui puyan arun kwa cheya in kalvel cha kha alexa khan alo mu chewa amak lutuk athi kami le amit meng kha room ni si lawang hiana oma min ron en zui char chara somte chuan ati ve zat a hau e mai ka ti rwalin chu chia a hau engi ani po bialnu nei lom le lizi le pui puya kal dun mai mai lo thik a feli chuan a ron ti hlaka kan in kan thleng mai bok nen kan soi zom talem lawa in kan lut chu ka amo sa alo ho to a phone nen games chu alo khele mial mial to mi pa pathum te chuan va pan ngal rok rokin an phone chu an phora an lut vele ngal game edik hau tak hi chu nui kur kur chungin somte ina ti chuan kan nui ve hak hak ka in thak zuwa mei che ho chuan ei tur kan siama mi pa hawe ro amo satenen pa kan khela nuaman ti hor hor lutuk ei kan siam zo nuwa mi pa ho chu kan awa amo sa ero a chian ten an ko wangin in khel turin a chuak le daya kan chian ho chau chuan kan om to avan tui zoma chuan ati seka tui lo theilo ka siam nga tania a feli chuan a ron ti le zeu midang ho chuan anin bia chungai saklawin kan ei lai chu kan ei mol mol kan ei zo nuwa ei na vel chu kan ti fela kan sil fai vek nuwa sitting room a chuan kan chu khom le darli a hoang u somte na ti chuan an lo pompui khop mai last day chu lengkhom veng u Freddy na ti le hlwai chuan kan en vata ehe nia exam la yin in huma ila le khazir tur tam don sia kanin kom chaman don lawa pui pui chuan a ron ti ve vat nia kanin chewa kanin zui kwal don nia a felina ti chuan kan pompui tlang khop maya tu ma soi boy kan om lawa darli le tlema ka chan te po an ho a an kal yam cha ti a ka chung te po an lo ho a chobel ka chuan na alarei le tuk lo boka kanu chuan chu me ti lum thei ho chu atiluma chu min ve li a ei thei turin ati bok au mam nupui hi inei ve don lawami chu ei lai chuan ka ti thora a an tui hop lai chu a hak teu kher mai ala hun law ati chuan ka nervaka au zwali ka khongai a ngak rei to ngo tangche ka ti chuan kina ti te in min changa u zwali hi ka u bial nu ngetania kumnga aya tamlai chu anin zui tling ve to
ma se in nei chung chang hi ka u bera hian angai sak lo nge po ka shelo anin nei har hi ka ti to rem rem khop maya. Last day. Ole vo in chia school pa ngai takin kan kal to do na naktuk hi study leave ani anga atuk le achangin third term exam kan chan do na dear student chatakin lekha zir ula college in khal thei nge ka be se chunon anom ralin pasa mundanga kal turte pu anom do na chunon inom te ni chuan nual lo ula apma aya cha ati in tum don ya chunon omlo turin chataka lekha in zir ero anga yan ya kan principal lukol eng thola chuan mai ka chang chuan soya adin na la so adai nuam bik si ke ni ni sa hnuaya kan dinga ke phei chu ahmalama ka dinga adai le sachina cha ka ding boxia mengpo ka meng cha theilawa teacher chen khaten thutle ma zong an soi nuwa chuan kan classroom chewa chuan kan leta sarma fela del hilama chang alo ho theilo wangin sar kevin a khan min la chhun zum pui zel bok sar kevin a lo lu ma chuan kan plane ang nge yin mi pa ho chu kanin swal tira a chunga pang parking an ombok ke chu min mu theilo turin kek chu film khur thei ang ber turin kalo kenga class CR in swala nom thuwa vasoya sar chu athin rim deuh nge mol nen chuan ron luta mi pa ho in swal chhel tumpa chuan a han phei wata midangin akalna an ken lai chuan keipo anunga kek nen kalo kal ve zel bok sarina chelwal chuan a chunga om sangpui chuan pangpar chu aron pe a sar chuan makati mel kher mai midang ho chuan kutan beng dar dara sarpo chuan a shethiam nge anui ve ta khak aron hoi cha chu kek ne na kalo din wang chuan makati mel kher mai surprise kan ti hloi chuan alo nui ve suka a overfall pay chu an che chel chul mai sartenin chuan kek te chu zain kan hlim hlom hle a kan nunna ka hlim ber chum ani hial ta ve anga kan zai zo nuwa minwa surprise chiang ve ati chuan kan nui hak hak hloma sar kan ngai don che a feli chuan ring leng long hian ati a sarpo anui ve top sar hi star turin ka chante ya min du ti ka sia mel cha in fel viang ma se tianglam chuan ke en thei hlol lawani ber ka chante po beidongin min soi mudu to lo reng renga anwam ka ti zok dai ice cream le yang u ka ti chuan min pompui hlom khop maya dora chuan lutin kan ice cream du chu kan la ngal wat kan chan hawin kan leng khoma kan wa kwala ni ma zok min tir chu ni se kan ha le to hlom ngotin ka ring tuna hi chuan hapo kan shelo chu ani bere lizie ron ti tu wang chuan ka hoi phei dewa alexa chu alo ding wang mai enge ni pa ngai dewa ka ti chuan kalo belok che a ron ti le a makati a in ka chante makti hi azwal zokin ka sia kan chan ho chuan kan meng phok deuh sha ten ka ring enge a ka ti ha chuan in belokang afalin aron tile a ka chante ke en chuan kal turin min signal wang chuan ka zoi ve mai bok dor hnung lama chuan kanin din zil ran bok bel pai neyami ati chuan mo ka ti deuh ha a mol min tingu tang ineyami ati le ai o a ka nei le nei lo ka shelo ka ti dai a beidon mel kher mai ingatan ngei ti a ka ti chuan alu chu athing noka apoi lo mai ati le dai afala kanin beve chu a romantic lo bik hian ka sia ke drama phei chu ni se a phalo chiang viawin ka ring ni kakal ka ti chuan angoi renga rangtokin kakal ngal nal nal ka chanten min lo ngai chang renga enge soi anti chuan lu thingin nakina ka ti daya an sha chak mel viaw bok ka khongai zok zok do na lom le parka kalanti wangin kan ice cream nen chuan kan thu khoma 12 kan zo huna chuan kanin mule mai mai to don si lawa zoma chuan atile wangwang a thu tak lutuk chu nui ti za don don na lom le nia shat lo kar hian nupui pasal te hi in nei rupanga nui kar kara somte ina ti chuan kan nui pui ve vat om sang ma ila whatsapp group kan nei thawalom a felina ti chuan mei chipani chuan kan pompuya ma se mi palam chuan in text ring ma ila tun anga kan leng khoma kanin kombor bor ang hi chu kan phato don law
an lo ti ve vata kan ngoi kar to poilo kan chan hawin nurse kan nei don thawalom min ngok zeu pa a Freddy ana ti chuan kan nui saka kaning chang chewin ka chiu mu hil thinang cheu ka ti chuan huata po an la lem lawa an ma ni zok chu war deuh deuh hian an nuia hun hi akal chak ve ema tunang hian kanin mukhom to lo mai thei bok ma se in mukhom le hun chu a umin ka ringa ma se chu ti huna chuan class 12 zirlai te kha ni to lawin nan nei emo college kal lai te kan lo ni ve to ngei om sia darnga dona in ka thlenga ka chung te chuan chu ei min lo ngak lek chu ni in ka in thlashung ve deuh reng mai naute nang ni po nak tuk tuk le changin in exam to dona thatakin lekha zir tur kanui na ti chuan thil sha chuak zokin nu nurse ni ka du ka ti kha nurse ni turin college kal kheranga ya mi kalau ti let vat ngai lowe ini du pon Delhi hi chu a chave berantia aizol aya Delhi a omla tha ka ti ati chuan ka nya lem law hun hi akal chaka keini po kan han om rok roka ni khat chu kan tling tla der vo in hi third term exam ni ani der to a exam hola chuan kan chu chapa kan school hi an strict boka hol khata teacher pathum lai an duty tir class chan chewin kan chu a class 10 11 12 fin kan chu a ka chhut pui te hi an fel rewa first term le second term ma kalo chhut pui to wangin kan zak zum le tuk lem lawa kanin be bor bor theya azia phian zok question paper an lo sem chuan ke en masate te a English ani boka ka thiam ve ka lo chuak ti ila max kan chhana wangin question and twice na sakhopa ka sha lo hau chu onward pop pop ani to mai ka chan mol mol la yin paper chuan miron vom chena kaning to le tuk chuan engi chong ringam si lo hian ka han en chawa sang puya chu alo chen tho mai milo silvete aron ti chuan ka shelo ti makin ka ziak le vat shil du po ni la a shil theilo shim shim ke a left row a malama chiara pangana aka chu a ani right row lama a hnung bera chu a in shil theina chi po vani su po na ka chan te chu min lo ngak chap an bul ka thlen ralin zia turivan shibik an lo ti hlom sap sap ka nui liam vel mai mai English chu ka full mark lo pon ka subject ti chat ber ni don ti chu ka chiang la tuklat exam lai kan ni boka apa in min lo shwaya in ka ho chuan in bol ma sa in thil te chu ka eile te te a thar cha mani bok nen chan ve ngai bok si ka phone switch off makin lekha chu ka zir le ngal dai pathian zara ka ril ru chaka awong chi phei chu ka vong ma boka vo in tlaya ringot po subject thum lai ka complete keima to ka chuan tok ti vet vet tak ka ni in noi ka chuk chuan auma ma lo ho chi a iti tha em auma mana ti chuan ti tharap thak ka ti a alo nui hwa hwa English cha iti tha anga subject dang hi I fail chot mayanga ati chuan room dewin ka mela inga tan ma langai lo zuye choi khama thleng te ka silwata ka sil zowa ruma in khung le makin adang ka chhiar le mol mol lekha hi ka thiam lo po ni lo ka pe lo wang hian ka ti che china nurse ni tum ve phei chuan result chadeu nei te ka du ve a chowanga zir chavel mai mai ka ni balka zir lo po ni la ka thiam dan danin ka zia ka alo dik ve zel mai po a ka pas phazel thawa time skip kan han ti nok noka exam to ber ni lo ni ve der to exam zo ni chu len hawan ti tlata ma se kei ber kadam chat lo wangin an chul le ta zo ka in thiam lo chep ina chuan phone khoin kamu topa tuma ina an lo boka keima omom chuan ka vel top anuam jok dai thausia Lizzie run tilang lang tu wang chuan ka thau chua ka au zwali le ka lo ni ehe milo to du lo lu tuka ka ti tau chep ka ti sewa nel omle moi deuh hian nui hak hak au ma manen in local lo mi ka ti chuan teu law I uma ma hi na a boy lu tuka tun lai chu ati ve vat tu ma an lo bok nen rem changa la in ka zo du chu ka zo tange nge au zwal au ma man nu puya som har chei ti ve em ka ti chuan anui hak haka a in pe vele min som ve mayang ati chuan a puitling ru ka ti khop mai
kei chu ni la ka channel na tom sia an kum anga phei hi chuan man khan in nei dai to turan ni zok kei chu ni la ka chen da yang ka ti chuan angoi wangwanga mangai tu dik tak chuan do thei takin angak mai tura lom felfai le omje thui tak nei si chuan min shila ka ngai to zui ro rawa ka sha thiam ka pheyang ka lo phei zoi mai mai ania a ti chuan ileng rei lo ve sia ka lo ti nwal ra ya nakina man dewin ka lo leng don nia a ti chuan rang dewin ka zui chhuwa ka kong khar thleng chu ka thla le nu no 2 years later Lizzie kanau hi lo boy puilok mai te Dr. Vincent na ti chuan rang dewin ka pheya ranger chu amit ko vel chu alo thi na samai akut po chu apil nual boka he pa hi chu ka khoi du vak lo sin le kum khat ka thok tlinga minti boy char ti ila ka na ti boy pha chuan minti boy lo nangin achim omrau pui si oho tingi a ka ti chuan thuwa oilawa ti te hian Dr. Vincent chuan min changa dam lo ka ve en luk nui lek a ti zui zatin a chuak vuta enge mo sha ni ranger amit kau thi le akut pil te chu dam doi ka noi sak mol mola amit meng thim khup chua min mel ran bok ka che te chu a boy chela lom le na chok na in ka che wang che o ka ti chuan che vutin a ei chi min lo pe mai ro a ti thum muka a ei chi omlawa ka ti le chuan ka vale yang a ti le a he pa hi in chi wa hlau nge mo ni le ngai lawin a chiu chi chu om renga a ol samzo ka lom ba ka a noi bera om sia I ha mai ka ti deu tua na chok na kher angai law ka tha a ti chuan ilu kha anawak mayang ka ti le sha ma chuti ka nurse ni ro a ron ti thuta ka en phok deu sha ma ya kalunat vak ka du bik si lawa in chiu a in ka nurse ni mai ro a ron ti non le ka valei ti rang ka ti sepa ti amo a ron ti chuan ka she thiam lo kher mai he pa hi a chal thi wang hian a thuak avati boy pha te hi ni lo mo enga ka ti chuan engma ti mukin a thau chua ka ti ngai na she lo deu chuan ke en zui ringot ka duty hours sa zo to wangin ka in lwa lama ka ho a ka in ti fel nuwa noodles le cho ching chu ka mele topa mania om chuan ti reng mai hi kan ni ka e zo nuwa ka nu te kol ka dong zuya nupui ka nei don au ma mana ti chuan ka au vak au zwali ni ti ro ka ti chuan a bu sewa karlia kanin nei don lo phei ro o a ti chuan phei lo turin min ti po ni se ka phei don sa hi ani top kanu tinen kanin biak nuwa kol chu ka da ta chawa kan chan ho group message po alo tam le to ka chhar thlak den swan Mizoram lama anlo om vek chu ni in keima chia Delhi ya kala om ti na ni chu karle lama ka phei tur thu ka shil hlom chuan an phur na samai naktu ka morning awangin kamu ma a kamu hil har lo pok nen jing ka tho chuan da ru ka lo ri to thau chuakin ka intify ya thil ei lem lo chuan hospital lam ka panding ngal wat doctor nen ward kan fan zuwa ka in no pwa le te phota ward ka thleng cha chu ranger chuan kong khar ngeng chung chua min lo en ngora in belokang ati chuan ka hoi phok na samai ka kuta chelin hospital balcony lam chumin pan puya kan thlen ral chuan enge patilar Liz ati sepa Lizzie kalauti vevat o Lizzie ati le chuan enge kalauti le muk ka du che a ati chuan makti takin ka ena kaming phok viau bok mo ka ti ral chuan ka moi chu aron khar maka ka du na che hi arei to a ati le chuan I ka ti dek ka ka bial nu ni ro aron ti le top chang lo chuan ka nui heu ringot mo ti pa chua min nor ti ti ke ain kum khatina upa chung hian achino pangchha thei viau bok naktu ka ti chuan alo mel var khop mai nui ver pa in ka chuka Lizzie aron ti le wang chuan ka hoi chhaule ti amo aron ti le chuan ka khisaka ward lama chuan ka tlang thangal na ranger pa dan kha ka duty puite chuan anlo ti le china aron kal jing deu to bok nen an star man khop mai ama po kha doctor thawanya chulala antia
pakhat chuan alo ti ve le zat boka ka beng chu ka chhikar to ani mo businessman ani lo mi pakhat chuan alo ti ve le ka shelo doctor an tia a thenin businessman an ti boka pakhatina ti le chuan lut hing sewin ka phone ka phora google ti amo meaning chu ka envat I love you ti ka chhar chuan ka khiver vera time skip vo in hi ka u te in nei hun lo ni der to ranger nen Mizoram lama kan chawa ka som ngor em wanga kalve mai chawani kei chu atira changa chol kalodil sa wangin ka boilem law ma se ani chu nanei tam chungin min kalpuya a felve rewania ranger hi advocate lo ni renga kabula atira ami zanen khan in melo chu ka ti tak zet ko su ne na om ngai lawa jeans le ke kornen deuh to pania khawang khan college kallai mote kha kalo ti lek china ma se kanin zuya chang a na ka she chang ve ta chau ko su ne na a ka mu phei hi chuan a in me hi ka ti hlia zel ka chante chuan ranger nen chuan min chaile china ranger la hi me chadang ho hian mit mei an lo mu renga ani la kabula ading zum za drenga ala rum mel em zui Lizzie ronde tu wang chuan ka hoi pheya Alexa chu alo ding reng ka star shin lai kha a phato lawa a chang chhia ka ti don nge moi multe a zwa bok nen alang senior ngang mai o I local ve ni mo pa ngai deuh chuan ka ti maya o ti te in min chang pui te howin ranger an pot sang dai box ya ka lai chut mai iwa reve a ti chuan nia Delhi lama ka chara ka ti ve vat min noi sukin abu sawa lutila ranger chu kabula ron dingin a ron ti thum du ta ka man ti pa chuan kalmai ka tum chu a Alex hei hi ranger ani hi chuan ranger hei hi Alex ka ti ve vat in me shat tir lo aya ka ti ve mai zok anin chi bai zo chuan kan kal photang ti in kan nui sen sena biak in lam chu kan pan zui ngal au zwali moi lutuk chu ka hnukte ti ul chep ma se ka u hlim le lom lutuk son min ti hlim bel cha a kanu te po an mi tui tling pam mai tu na mi tui tla hi chu lungai wang ni lovin loma wanga mi tui tla ani zok bok in nei zwa chuan thla kan lakpui to ten chuan va do ngal boka after party chu kan nga hlel ber ani to hialin ka sia au mama te in nei ni hi kan chan ho reunion ni ani pa ngal Freddy yana ti chuan kan nui dara knowin barely adang vel an keng fara kei chu kabula mikhir hian topo a phalo kutruakin ka wang mai nu patuak thar te chu an lam tira a chenin video in an lo cover sak bok in chung zola chawang u ka chan te nan ti wang chuan ka nya lem law after party a zo deuh to wangin kan pom ve mai boka thi chu aron tho sek ka nuam dang dai ve tak chu ani ka kor ha ka pan dewa wangin ka ban chu ka twai le vut ta kan nom omin kan nom hlomani bere ranger chuan a ko chu min sin tira min kwa hlu pa hian ti amo atile sepa en chho vatin ka nui sen sena moi li tok hian a khi ve suk bok a top ta